ole clear tu te chi bai ole tu na hian Khawzawl le kawlkul inkar dap lui ruam kan ommeka helai hmuna hian motor accident ania nizan ni somthum le pakhat zan antimaya ani na taka chuan ni khat zing dar khat atanga dar ni inkar borvel kha nia hriat ania helai hian car I-20 kan timaya ka tiang ang chi kha accident lau me van doi thlak takin champhai lama tanga aizawl pan thlatur an nia achunga hian mi pathum chuangin van doi thlak takin mi pahnih an boral ania chunga boral te chupu h lalram hluna kumsom thum pakhat son of ming Khawzawl electric veng champhai le puzir sang liana paite kumsom nga son of piang khama champhai veng thlang note ania tin an chuan puipa tlangwal than fela kumsom thum son of keilian da champhai veng thlang not chu Khawzawl dam doina enkol mek ania ti chuan he chiat to na hi hriat ani vele Khawzawl UIMA sub headquarter huai tu tele disaster management tepo amuna an thleng thanga la eng angin nge chan chu na te ruang song bol ang chi te eng tia ti tur nga ti an han zui vat ania ti chuan an ni hawa kha hei an local liam ta chia kan zunang man chia lo dewa ke ni lam hi tlemin kan han tlai hreta ti chuan hela hian a motor te chu la seng hoi lawin I ala oma ti chuan tuna hian ruang ate chu Khawzawl police te verification te anti fela chumi nuwa Khawzawl dam doina postmortem tura phur chho an nia ti chuan Khawzawl dam doin an postmortem na hmun te po kan han tlo le zuai tura ngai taila athange ti chuan kan han soi zau du achu atak taka motor accident mel mang te kan han bi chian tak ma in helai hmun hi kan hriat angin kongkual lai tak ania kual zau lai tak ania ma se hei kan hmuang hian parapet te hi a om mu mal lawani chuwang chuan helai hmun a hian accident chiat to na motor accident hi thlengun khop maya thok khat lai po in truck bungra phur te po lo accident to ti chuan Khawzawl join UIMA kai hruaina in na tlang te kan neya chan chuan na tlang te kan neya bungrua te po kan thiar chuakin kan remove mup to ni kha then kha chon kan la hrehlom ome ti chuan khami ba ka po khan motor chesual na te poi lo thleng photo thin ni na langa hei kan hmu le kan hriat angin helai hian ZDU kawlkul unit te phei chuan helai hmuna hian accident a thlen tama wangin driver te lir thei khal tu te film khur tura an du thu te po an lo tar nge ni ti te po kha an hret har taila helai hmuna hi sarkar lampang le athu nei tu PWD lampang nge ni hemi kong en kol tu te hian uluk taka an en zui angai hlein alanga hela hian chiat to na a thlen zui zel lo na turin helaya kan han soitak parapet anga te po hi hei ai mu mal jok le thajok deuh hlekin han thuam thei selang chuan adu om khop mai ti te po kha kan han soitel ani ti chuan kan han lu chuanga motor te po so eng ang takin nge a chiat ti te po kan han clear chiang don ani ole hei a motor accident na hmun taka chon kan han chuk thla a hei tuna kan han hu hi ni ta a motor hi MZ 048988 ania kan soitak ang khan I-20 car eng kan ti mai don nga ni gold rong te po tin soi taila a fi mai ome ti chuan hei he ta hian lum thlan ni ta a ti hian
azang thal thuai maya ka khan helai chiat to na mithi ate kha ititeang puzir sang le puwal puya puram hluna te kha motor hiana del beta chuwang chuan an nuna hlutak an lo ta ni ti chuan an chuan puipa ero kha chu liam te naw te atuar vea tuna hian Khawzawl dam doina en kolmek ania angai tu om lutuk lo ni te pon kan thria amaro chu he motor accident chana hi kan han chui chiang don thina chui chian hlei thei ani lawa an accident hun lai kha zan lai pel to dar ni bor chhovel kha nia hriat ania e chon adam berapo hian an accident chan taka hi a soi chiang hlei thei lawani a chan chu khati lai takhan kamu thluwa ati ve tlat maya tin akhal tu bera hi aboral a hian atrangal tin akhal tu pa hi puzir sang a hi motor nei tu ani nge boka tin valpuya kan ti mai puram hluna hi ukil advocate ania tin puzir sang a hi college lampanga thok lecturer tepo nin an soya na trula wang le office thil awanga aizol man mo taka tlan thla kha an ni mela an soidan mangin ti chuan hewan duina hi an han tok ta hlau maya poi kan tikhop maya motor hetianga accident te an han to thi na hialte an thlen ta ka chuan china kan han soita ang khan police lampang te le tlom ngai pol te disaster management te po amuna rang takin an thleng thla a ti tur trul ang te inquiry te an han la a engemo an han ti fela ti chuan ruang ate chu Khawzawl dam doina postmortem tura phur chho ania ti mek te po ania ti chuan chumi zo a chuan samphai lama ruang te hi phur chawa vui liam tur ani don ani ti chuan a motor a hi engemo hetianga chiat to te an han to ta ka chuan insurance lampang te po han claim te po an du ni te pon an soya chuwang chuan motor han lak chu mai te po hi claimin ala khomuang deuh don ni te pon a hriata insurance lampang te poina verification te pon ron ti ve phot nuwa motor te hi lak chu tur ni in kan thu don na te chuan an soi nge ani nia ti hian hei kan han thlir mek motor chhia a hi kan soita kan khan ruang an han lak chu dona khan hrui zenin an han pota ti chuan an han pot kawa ti chuan ruang te hi an la chuaka ti chuan ruang te an lak chu anuwa chuan ti hian ai accident dan ngai ang khan la om le ri ta a ti chuan he lam hian thlir chho taila hei anon accident thak na hi china kan soi nu bok parapet a om mu mal lo wangin he ti hian aron tlan liam ani deuh bermaya ti hian aron zo liam ti hian aron lum tha ta hian hei hi accident dan tlang pui chu nia hriat ania hei amun ma hi han bi chiang hrim taila hi helai hi a lei anita a ongrop to khop maya khi a rot te lang the thu to maya hei po hi a du khop om lo khop mai an siam thata han maintain that deuh chu a chak omani ti thei ni seng chuan amaro chu national highway tuna ruang man nakal me kong pui lai vut awang te po hian heng hi du angin an ngai sak tok lo te po ani thei thawa amaro chu ti lai mek chuan
accident dang te po hi a thleng le mai ang ti te po a hlau om a hlau thon om khop me chu wang chun helai hi chu kan thu nei tu te na an zui an en chian deuh hlek hi chu angai hrim mai ti te po kha kan han soi bel le ni ta sela kan soi le soi nu helai parapet tlak dal kan han ti mai mai zo trong takin tlak dal kan han ti mai po hi a om fum fe lo bok nen helai hi motor chesual na hi thleng fo mai kan soi ta kan khan thleng to lo ram sela kan du thu sam tlang le in rin oma chu mi thleng to lo tu chuan motor khal tu te po kan phim khur tlan angai hle ni helai dap lui tui chang chak lok kawlkul ne na inkar hian chesual na hi thleng fo thi na te po alo thleng fo to thin renga chu wang chuan hei hi thleng non to lo se kan du hle chu mi tur chuan kan phim khur mai pi alama sarkar thu nei tu te po ina helai mun ma maintain siam that ngai ang te po hi an thom that ve te po atul hle ni ti chuan dam do in lampang te po kan han clear zui le thuak tura ngai la a thange ole Khawzawl police station kan han thleng chho le ta a te chuan Khawzawl police station lampang kan ho tu te hian he thina accident case hi in kuiri te la in ati fel ngai ang te chin fel ngai ang te an lo ching fel ve le zung ania te chuan dam do in lampang kan han clear chho ve le anga Khawzawl district hospital kan han thleng chho le a helai hmuna hian kan soita kan khan postmortem ti mek ania champhai lama tang point college bus nen college zirlai tele zirtir tu te ron thok tha boka tin sub headquarter me champhai lampang po an mel mutur a oma te chuan kan soita kan khan sub headquarter Khawzawl tele disaster management ten heng te hi buai puin dam do in thleng hian ruang song bol na te hi thok chawa te chuan tuna kan han muang hian postmortem na mun te po kan han mulea ti hian kan doctor tele kan mithiam ten postmortem lampang hin han buai pui chhole nak ani te chuan chung te ti zo ania chuan hei kan han muang hian sub headquarter me champhai te ambulance a hian ruang pakhat anda te chuan tuna mi anon zon chhuale me ka hi champhai government college motor bus a hian ta be don ani lung chiat thak khop maya e chiat to na hi kan chiat ta kan khan mi te ta na mal som ni khi mi poi mo tak pahnih kan chan ania abik takin champhai huangat ei chuan puzir sang ate le advocate puwal pui ate nasa takin an suna an lui tak zep ani ti chuan mi khual ron sukha zingkar ron sukha te hi elai sakher water Khawzawl te kan chuai mai le armor ron chuai mai te chuai mai tu tua lo siam sak ania police quarter bula hian tu chuan lo siam sak ania ti chuan Khawzawl dam do ina hian han liam na le engemaw velan an nei tel zo huwa ti chuan trin turin anin
บัวใส่เละแม่กับให้กันห่วงเฮียนจำพายลำรวงปนิตะฮีพูดเช่าพดอันนี้ตินปูเจรสร้างให้จำพายขัวดิกตักอันนี้เราวางก่อนปุยขัวโจอันนี้วางเงินไหลลำรวงตะฮีก่อนปุยปันปุยตัวระรวมมันนะกัลปุยเละแม่กันนี้มีจุงจ้างให้เห็นKhawzawl Government Collegeแต่น่ะอันเราโดนสนดานเละอันเราโจยอมดานจุงจ้างแต่principal ปูลรินทลวงเจนได้นะกันกัลสิละโทรเลยไล่เราไงทะเลาะกันApril นี้ขัดนี้สิ่งการกันนั้นทว่าวันโดยทักตะกินก็จะไล่ตัวจางกอลกุลกัลกงตัวจางเป็นลูกควรสัมภาษณ์กับแม่กอเลชากันทปุยชิระเละพวกเมืองสุนัขสัมภาษณ์กับแม่กอเลชา associate professor เราอินโตเทนพวกเมืองชาวฟ้าป่า advocate ไล่เตการที่นั้น accident นั่นที่ข้ากันนั่นฟรีไปกันที่เล่ไม่มีกันไงตัวนะตกคบไม่กันเทียดเวลดำเลยอินลำเตกันนั่นกลานเพียที่ไทยทั้งกันในโตแล้ววะกันที่ไทยอมชนจิวกันที่ลุงกันไงตัวในสองกันตอดเปในที่ลำที่นาตานะอันมานี่อันตานะปังปาร์อันเปียกแต่กันที่ไทยอมชนนั่นนี่ไม่แต่ส่วนGovernment Khawzawl College ทอกเข้าเตะอารมณ์จางอาทิตย์เรียกันกลางโคมาแต่ส่วนจำKhawzawlดำโดยอินา postmortem เตะอันที่สุดนู่อินสุดท้ายมันจะตั้งอินKhawzawlดำโดยอินตั้งอินจำพายลำปังปันินอารวงเตะอันรวงเตะสิวลักษณ์อันนี้ปูเจริญฮีอันบิกตะกินจำพายGovernment Collegeอันเป็กบอนไปหมดทักไหมIQAC และรุษาเตะ coordinator นาทกไลเมกอันนี้อันซานเราไปครบไม่ทีนเกณีเป็นกันซานเราไปกันที่ยังไม่ไปหมอกันซานเนี่ยยังครบไม่แต่ส่วนอันนี้ฮีฟ้าปังในนี้กันฟรีไอโซลคือมีจำพายละมะอันนี้แหละเราเตะนี่เราวางเงินจำพายคอเลสตานไทยตบสิวะจังโชอันนี้วางจำพายก็เป็นอันส่วนตักไม่ว่าสัมภาษณ์ตัวเล็กไปหมดเตอันนั้นที่สว่าอันมานี่ขลังก่อนไปละมาไล่ละมาข้านรวงผลทากันเดียก่อนไปไว้ตัวรินไปกันที่เขาไม่ที่เกมีกับมันKhawzawl College Pointกันพักโตกินอันมานี่กวงขู่นะตัว MC เตะบรันส์กันนี่นังอินปวนเตะกันนั้นไปเลสักกวงขู่นะตัวเตะกันเสียมันกันเปรย์นะเต็นปังปาร์เต็นการหันถาบุกสุดที่ยังบักสุดที่ไทยทั้งกันในหรือว่าเต็นประคันศกจำพายมีผมเองคนที่อาปาฮีจำพายคอลเลจ associate professor จังเป็นสันมานี้แล้วก็เป็นสันอันนี้กันเทียนป้าตักกันถอปุยชินอันนี้พอกันถอปุยตักเสตอาฟาปาฮีอันนี้เป็นหาหน้าแบบไหมเต็นจำพายเขาไปชูงพอMZP President นี่เต็น Advocate นะทอกไลอันนี้ปะเฟลตักเวเมียแต่ปกโกธนาแต่ปกนะไปหมดตักเสร็จลายแม่กันนี่สุดที่ยังอันนั้นจานจูจำพายเขาไปเป็นจานเราไปกันที่อินกันไปตักเซตอันนี้ข้ากันได้ปอดเป็กให้ชูนี่ไหมเสร็จแล้วเงินก็ลองไหมโอเลคติจงค่ะตูนจุมาโคลายตุยจางอุบิเหตุกันหันขี่เราเทเตจูอันนี้ติส่วนให้กันหันเสียตากอังอินเละกันหมู่องคารจำพายลำGovernment College แต่ปะรอนกลัดทางฮาลินรวงแต่ปะรอนเซงหอยอันนี้ติส่วนกันหันขี่ตากอังคารวันด้วยนะตกมีปนิเตจูเฮมินีลาเฮียนวุ่ยงาลตัวรินจำพายละมาพูดเช่าอันนี้ตาติจวนดำเหลาแต่พอฮีเอ็นกอลชุนจำเซลตัวระตีอันนี้ถ้าเช่าเวเซลตัวระแต่พอกันง่ายกันหันสวยตากังคันคู่ลายเฉียดตัวนะ
thleng fo thina hi kan han soinon lenga sarkar thu nei tu lampang te poina an vil zui deuh hleka siam that dan tepo an zon tepo angai hle o me ti kha kan han clip non le ta sela ti chuan Khawzawl college lam tepo in thei top an chua aral na sum le pai tepo thei angin an pe ve ni ti tepo kan han hrezela kan tho ho na te mizo kan ni na kan in troi om na tepo athal le ni ti tepo kha kan han soi ani ole khati zong kha kan thlir ho theite ani